Kaming chu Michael ania kumsom pariat kani tuna hian ka bial nu nen kanin video call nuwa buaina awm dan ka seidon ani ka bial nu a street nen chuan kanom na mun ain ang lova high school thleng kan duna ma se college chu kan kalna ain ang talawani ma se kan khan wang maya in than chu kan du lova kanin mangai em wang ania hetiang lama hi chuan buaina hi awm pele thwina ma se ke ni chu kanin ringtonin buaina kan tok vengai lem lo Skype kal tlangin kanin peranga kan thilti engkim kan soidon thwin omdunang mai kan nia kan nain anglo chu hoi viau ma se kan thiam ve viau to ni ni khachu college atonga ka ho chu a street ka belea angai te in alopika lim takin kan ni dona ma se chu ti lai chuan alungai mel ka mu chuan kanui chu ati top chiang kher mai hei I thwa mo ka tia eng ma ni lo lungai du su kan professor dam lawa physics class an ken sela tia ina kom cha cha kaning to lu tuka kan class tron le hun tu ka khebuk si lawa ati leya min hil ma to che lom ka tia apoi mo bak chuang lawa nang angi hun man dan ti min zot leya ti chuan thu ho te chu kan soi tok maya ti tur nei lo la ya athil ti tur te chu ka khina a phone lo ya Michael call hi ka la ka ngai nakina ka lo call le men se min tia ti chuan call chu a in disconnect hun ka nga ka ma se top theilawa a street khan ani lo zok alo met pala ni nge yang a call chu a off multi line alo off lo ni laptop chu a sira ada ma se enge thil thing chu kala mu thei thawa karang chu a in swal na sa hle maya ka disconnect du me ngem o ka tia ma se call lo kala ti wangin tunge biak ti chu ka khedua ti chuanin ka ngai thlain ke en renga a lim mel khop maya ka ngai to na chu kal thui man khop maya disconnect ka tum lai tak chuan ka thil khriat chuan min ti tiang le talo ni extra chuan o ka ngai to lu tuk chia tin phone mi chu abeta ngatinge ka inai lo kal mai lo ka foi du tuka belpa min tu boi tu tu poka nei lawa ati deya makka ti khop maya belpa chungchanga thil soidan kha min kop ang mai ni hian ka khria ma se ama ha ka ring hle ani ti chu ke ma la ke ma ha ka in khil non leya ka disconnect du khirawa ama betu chu ka khria chen du wang ani ti chuan street chu a in chei vela asam le mai te chu a chei vela laptop chu melpo agon mel lawa minute lem nu chuan room chu a chu asana lekin deuh chuan mei se pakhat nen hian an kon rul leya chuta ke chuan o a thian te nen an be mai ni hi a tu lawa ka khal ko lo ti ha mai ni hi mala ti in ka tha chu amuang le ta dewa a thian chuan hei ka ngai lu tuk chia a rei to le mai atia a street chuan nia rei to takani ati ve hal boka khuma chuan a pota a thian nu chuan ka khal ko ayom chaw chaw thina ati lia anin chan dan vel chu makka ti le de uleka a street chu zalo le nervous tak hian anuya bial pai nei ngai ni chu ti chuan min thei hil mai anga tia ma se du lo tai la ti na chang le a an nei de zela an ma ni ti boi tu ga han au mai chu ka du khop maya ma se eng ma ti thei ka nei box si lawa a thian nu chuan a ki sa thut maya a street chuan makati ve hle maya ma se alo nak lem si lo ka then lung chu an ta khop mai minute lem galta khan kanin bezo chi khania tuna tiang thil hi thleng le sia a street chuan nam suna boina he thil hi adik lo bial pa ka nei atita ma se khodon chong thei nem tin chunu chuna soya chu thil thleng chu ke ma ngai po chuan oi ha ka ti khop mai a street chuan ma se ka mangai lom tin changa chuta ani chuan tuna po khan engtin mai om lo ti seisu I bial pa mangai ti ni soya ma se chu chu ani bek lo ani na taka chuan I bial pa mangai ni rawin I bial pa ne lin ngai zong lo mai nei ti na soi le a engwang nge buena chuan kha thil kha soi thil khriom tak chu engma ti thei ka nei si lo ha ni ha street chuan karan dan chuan I soi dikin ka khria kanin ka hi siam thata ngai ni do soi me ro chuan in om khan hi khriom ka tia chu wang chuan kanin lei chin nei hi ti pa ngai do chu ngai ni ti ta buena chuan a street chu anuya thil ho tak taka soi puya a chuak ta ni call chu ka disconnect a ni thum lai ni to a street chuan min la phone lawa ka call ala du tabok lawa ka va mu thei bok si ro hinting nge ma ga la kan ka thiam lo khop mai
eng pon ni se ngai thla to zong zong te tun lai kho vela chuan thila changkang to a olsam tak tak a imbiak po zung zung te ni thewang hian rin om lo du tan chuan rin om lo na tur hi tam to em em maya chung ka chuan mi rin om dik tak tong thei turin thlir to zong zong te du sakna ka hlan vek chu ni